episode ko na chuan hne na an channa tangkhan lo lang tanin chayong ile Vincent zo da chuan engtika nge babela an ho tu pa ber chu an ma chanang ti an lo in rin sia ka chuti lai me ka ro chuan an bul hnaya a om reng ti ero an thasi lo chutia babel group ho tu pa hreta ro chu a ko nom na nan chuan mi mol pa ti in a ming an han phua saka a ming an phua sak babel ho tu pa chuan a mel lan mi alova bei chun zom zel ro atum ve bok athil ti theina lan tin nan chuan chutia mai kor wa chu thazo ka ngai tlat wangani ti chuan in beina chu a in tran chauta zan lo in her chuakin building a cheng te chuan rangka jok zon chu an tran ta Vincent zo ero mutalo tum thunga chutia amut reng lai chuan anu lung kan sar chungchang chu ngai to in kan sar ani an hriat chua ni le anu in a thlo thlak ni chu lo in rual che in chutiang thil thleng rual chu mak ati hle mai chutia ngai to lai chuan atuk vera chuan parwa pakhat chuan thom ron nein Vincent zo chuan du chok to turati in abemol mola aming phua sakin izagi ti da chuan an kota a te chuan atuk ver chu akhar ta a junwa chuan gila hne na tangin kol dongin dollar mak to doi som thum ron dilin poisa chu alo thona di chuan ama ron thatu tur atir emo aroi lo tur thu chu aron sila chayong i thil soi chua to awang chuan babel group a chuan tu ma invest an du talo ani chu zan tlai to taka chuan nangdom bu Mr. Hole Mr. Sio te chu in mu khom na hun an lo neya chuti lai mek chuan jungu chuan an thu soi chu ngai thla in alo record ta veka babel group an soi chhe da wang chuan phuba chu la ka tum ta a chu zan chuan phuba la tur chuan junwa chuan misual ruain an mai chu atom tir veka huanga le Sio te chu an motor chuan na a chuan nang chingin an tal tum kan chuan an motor vok chet sakin an ti thai kol vela an pani chuan motor tang chuan an roi chuak ta a chuti lai mek chuan ruk ru pani da chu Vincent zo pindana chuan lu tu ve bokin chung ruk ru da chu chelu ka le yon jini ta nu pa chuan an lo mu fu hlau mai lu chilin ruk ru ta nen chuan an in sual boita an hne emoti in an lom man hle mai ma se ruk ru da chu lo tho chuakin paper spray mang chuan an phu ta hlau mai an na tm an tal boi lai chuan ruk ru da chu an rel ru ta a chuti mek lai chuan chayong i chuan miss oi chu damdoi ina chuan awatlo a doctor ho chuan miss oi din mun ta chu an no en ve mek bok miss oi chuan athil ai piang a luak chok lai zel thu alo soya ti chuan Vincent zo chu lo thleng ve ngalin doctor ho hne na chuan miss oi thil ai an en fia sak thin lawa wang chuan akam khat nge nge a ti chuan miss oi chu en kong na thatak petur chuan a han ti chun zoma miss oi chuan alo hnial thung Miss oi chon chutianga Vincent zo an thlawanga ho saka wang chuan lom thu rilin ama ading reng chu miss oi chon a fapa ni ti reng reng a hrelo chu zana vek chuan Vincent zo chan thu boi ngai to na lo din sak to tenen chuan zanri an kil hova chumi nuwa anin thalai vel chuan tu ti hriat lo mai tuam ten ral khata tanga an lo thi thlai lai chu awa muwa chung mai tum ta chuan chayong ina chon lo lu ru in chayong i chu in a han lu chia chuan ruk ru te keniak ni om tak chu mutatlat mai chayong chu ruk ru pakhat nen chuan in muthutin tubo manga chut atum lai tak chuan pon lama tang chuan Vincent zo chu ruk ru pakhat man chung chuan alo lut ve ta hlau mai ti chuan chung ho nen chuan an in bei ta chiama an tluk ta ka chuan Vincent zo chuan chayong i chuata tu chu baboi somin a that le that lo ta chu awazo ta chuti lai tak chuan ruk ru pakhat chuan chet la in tubo chu an lama chuan arom vom phei tha thuai mai ma se an lo bum man hlau ti chuan ruk ru ta chu an chuak ta a Vincent zo chuan ngal tumin chayong e chuan ama ngam lo tho soi ta ka wang chuan a le talova Vincent zo chuan chayong e hlau ti nep tum chuan alo boi som ve mek wok ama chawa lova tu emo pui tur emo aleina hnai emo ria pui tur thei se ti in thuro na pe a dik tak chuan chayong e chuan Vincent zo bula ria mai chu adua Vincent zo ero chuan alo hnial thunga baka chayong e hian thian le leina hnai han soi mai tur wak anei lo wang rim rim ani Vincent zo chuan hotel a chuan da in ma se ta po chuan anron soi sadon ta riat na anei wang chuan hotel atang chuan atlan chuak le ta daya so ti mek lai chuan chairman changa chuan huanga le Sio te chu phor betin an ma thuran chung chuan thu alo zot fe ve mek ani na taka chuan jungwon ti tura ti wangani chung an mi hren te chu ti thai deuh leka vau beta ne mai thei chu atumani ma se huanga le Sio te chuan an oi du tak lo wang chuan jungu chu lo langin hockey stick chuan Mr. Sio chu aron votak ngek mai chulai le a chevera chuan ti sen chu aper chuai mai huanga chuan ani chu zu ram tu chuan hlau tak chung chuan alo ngen mol mola chairman janga chuan a u thil ti da na mu chuan a hlau ril ru le a hlau na chu da tha in hlau lo ang tak chuan huanga hne na chuan ka soi kho oi mai se engma thleng lo tur ania alo ti vin lura
chuti lai chuan Vincent zo chu a ina chuan let ve le mekin building a cheng ho chu anin pon lama chuan an lo pung khoma chial u kale yongjini te chuan thil omdan chu an lo hril vela an mit te chu ala dam chian lo wang chuan mai mit ching chung chuan thu anan soya Vincent zo chuan rom thu hrilin lu atum maya ma se yongjini chuan te dingin noodles chu a pe a khwa a mu lo wang chuan a maya chuan anor nok mai ti chuan Vincent zo chu ina chuan lutin an noodles pek chu dokana chuan da en amut pindan lam apana pindan chunga chuan sawa mul lo om noi mai izigi parwa khan thian hruain a pindana chuan party an lo nei ve ni ngei turani chutia thutlenga a thutlai chuan chayung chuan a kong khar chu lo kikin a ina aria tu thur chu aron thil tamai chayung chuan Vincent zo e tur siam ta chu aron eiso sakvek nge mi khwal zak thailo ve tak chu ni te chuan mutur chuan in siamin Vincent zo chuan mut na tur chu sitting room lama chuan a siam mol wang chuan mut pindan lama chuan a mut tir dona moti in chayung chuan anin thiam lo der vela ma se Vincent zo an pania chulai hmuna chuan an mutangai thu a hril ta dai mai pindan ruaka oma wang chuan chayung chuan makati le a Vincent zo chuan idu le vomuro ti in chayung chu avakal nak chuan pindana chuan parpamul chu alo in chapdar nuai mai lo thailo chuan sitting room a chuan a mut vele angai ta ti chuan zana chuan Vincent zo chuan mang tharau tak mai nei in Italy rama in thana chungchang ta chu alo mang phana chu chuan ti har zokin khwa alo wara tuk thuan te an ei nu chuan notok tur chuan an chuak dun ta chu ti mek lai chuan Mr. Sio thi tu chu chansin thara chuan an lo chua choi bok jun wo chuan chayung chu kolin Vincent zo ina riak ti chu hrengal mai chu tia Vincent zo te an chuak ta chu pu ana chu lo lang thutin an motor huwa chuan aro in thol te thona har sana le boina an to kan ni chuan lo bewat tura hrilin akat ta chu an pe a chayung ile Vincent zo chuan chairman janga chu an zir chiang chhota tu chiang nge an ho tu lu ber chu ni a tu tenge a mu thin zong ta chu an han chui tana ma se chu an thil chui chu Vincent zo hriat du tak su ani chi alo puithiam te om hun son ter chu adil du ber ani thung Vincent zo chuan puithiam ta hnen a chuan in son turin a han tia ma se an lo nial thung puithiam chu sin a jok chuan kol phra chu ei tir a han tuma adu lo wang chuan an lu chu a hoisan ta a building a cheng ta chu Vincent zo ti lo chu in mukhomin rangkachak chu zonmu an du vek thu chu an soita a chutia in biak nan nei ta ka chuan rangkachak zon chu an thitluta ani Vincent zo le chayang chuan Mr. Junga chu mu in gilathil phu ta chu om an ti pui hle a Mr. Jungan thu a han cha chovel da na chuan Vincent zo chuan director Gilan Babel ho tu lu ber chu a hria ani ti chu atong kau chevel atang chuan a thei ngal mai Babel group te chuan dong il le Tyson Bank 10 investment an ti sakawang chuan an na tho tur chu an tho chhunjom ve thei pha bok andam doi siam chu RDU 19 chu siam non le in an man ruama mo ta chu ama aya alet thuma tam chu an chalun ngal boka chutia Babel group le midang an tan ho ta ka chuan Vincent zo chuan a plan e chu man an tum ta a chu arwa man na chuan gilatom ku ka lu a in biak na dei chu an tum ber ani a van doi thlak takin gilate omna an va thlen chuan gilale anaute ama veng tu ta chu thi in an va muta a chu mai ni lovin gila chung ta zong po chu an lo that vek mai chu ni in chayung ile punama chuan makti in an ka hau mai te chuan ro man na chu siamin Vincent zo le chayung e chuan an kalzel dan tur chu an han choi du na te chuan lo top le ta khati zong kha episode ko na chu lo ni le ta a like share subscribe le comment kha minauti sakzel the chuan kan varom don te reng em